Thlirtute chibai leh vek ule. Hei tun tum chu Youth Icon thlan lai mek bawk ngaihven zui leh ta ila. Zanin khan result an puang a, nizan lamah khan result an puang a, kan hre theuhin a rinawm a. Zion Tlaichhun chu nizan lamah duhsak taka a tla tawh hnu titlin a ni a, zaninah ve lem a rawn lang dek dek a, an ti tla nghal ringawt mai a. Enge awmzia ni ta ang le? A hrilhhai hle tih pawh kha a hriat ngawih ngawih a ni. Nizan lamah zahawm takin Justice thuneihna hmangin Pu Victor-a chuan a tla tawh hnu a chhan chhuak a nih kha. Tuna i zai ang khan zai chhunzawm ang che aw, zai zai chhe tawh suh aw. A van lawm ang e, a awmzia kan hria em? Kan judge te hian wild card pakhat maw tla tur hi an chhan him leh thei, an chhan chhuak leh thei a ni a, chu wild card chu Zion atan a rawn hmang a, top nine contestant i chhunzawm dawn a ni. Kan lawmpui tak zet a che. Khatiang ni si kha zan in lamah ti hian a tla a tang leh nghal a, a tan pawh a zahthlak letling duh viau in a rinawm. Hetiang ni leh nghal tur tho chu nizan lama chhanchhuah kher kha enge a ngaihna ni chuang le a tih rum rum thei a ni. Engang pawn lo zai se nizan lama an chhanchhuah vang tal pawh khan zan khat emaw tal chu han cham tir ve awm tak a ni a. Nizanah a tla a, an chhanchhuak a, zan inah a hma hruaiah an ti tla leh nghal ngawt mai hi a ho ang reng hle a ni. Pu Victor-a chiah khan a duh a, judge dang ten comment pe tha ve mah se an thlawp tak tak lo tih chu hetiang a thlen takah chuan a hriat theih ruak ruak a ni. Zion Tleichhun hi lo zai chhe fal bik chu ni se thuhran nizanah na nana kha chuan a zai chhe hauh bawk si lo a, chulai kara a tla leh nghal ngawt hi chu a mak ang reng viau a ni. Hetiang leh nghal tur tih hria se tlak lo lo pawh kha a thlang ve zawk hial mai thei a ni. Kan hriat leh hmuh theuh ang khan nizan lamah pawh Justin lo inbuatsaih leh turin an ti a, thu an chah mawlh mawlh a. Chutiang a nih lai karah chuan zan inah ve lem hei zai pawh an zai tir hmain an ti tla leh nghal daih mai bawk si a, a chhan hriat thiam a har hle a ni. Zion Tleichhun hi kan ṭan vang lam ni loin ka ṭan vang lam ni chuang loin Judge te thil tih dan hi hriatthiam a harin Zion atan pawh a zahthlak ve duh viauin a rinawm a, midang aiin a thiam pawh a ni bik chuang lo a, amaherawh chu nizan lama a tla tawh hnu Judge te hmanga chhanchhuah zan in lama tla leh nghal ringawt mai hi hriatthiam a har ang reng viau a, Judge te chuan thu ber tih hre mah ila zan in hian kan sawi zui lo thei lo a ni. A nihna takah chuan nizan a tlak hnua a zai that em avangin Pu Victor-a khan wild card nen meuh a chhan him kha a ni a, chance vawikhat mah an pe leh si lo a, a mak ve ang reng viau a ni. Zion-a hi nizan boruak atang khan uitu leh ngainatu eng emaw zat a neih phah a, hetiang a nih chhoh mek laia hetiang thil a thleng leh ta thut mai hi a fans tam tak te pawh leh mipui tam tak pawh an lungawi lo hlein a rinawm a ni. Hei thenkhat te phei chuan a fair lo ve deuh em aw chu ka ti. A thlahna hlasak kha competition ah an tihsak nghal a, rilruna leh hrehawm takin a sa a, changkhat leh a thunawn phei kha chu sak pawh a sa hlei thei lo kha a nia. Khangte chu a hnua competition an tan hnu khan zai lehna chance kha siamsak tur a ni a, an tihdan kha a fair lo ka lo ti ve mai mai. Amah tak phei chu ka tan miah lo a, mahse an administration thenkhat hi chu fuh lo a awm ve ni te pawh an ti hial a ni. A dik chiah reng a, heng an rawn sawi te pawh hi keimah hrim hrim pawh hian a hran pah takin ka va tan em em a ni chuang lo a, ka nawipui viau pawh a ni chuang lo a, amaherawh chu thil kal dan vel kan thlir a, kan hmuh atanga han chhut mai mai hi chuan hetiang leh ringawt tur hi chuan Kan lo ring phal chiah bik lo tlang vek a, ih zan hnih khat emaw tal chu a cham ve kan ring fur niin a hriat a, tuna thil kal dan atang pawh hian amaherawh chu hei amah pawn a chan loh khanah ti mai ang, Justin lo inpuahchah tura hun an pek leh mawlh mawlh lai khan tikhan zan khua te pawn a lo inbuatsaih thei a, chulai karah chuan khang zawng zawng kha nizan a tla ang mai khan engmah lo mai a ni leh nghal bawk si a. Henglai bawrah hian lo uipui ve a awl a, kan nawipui hrim hrim lam ni lovin thil thlen dan atang hian a hrilhhaithlak ang reng duh viau a. Hei video te pawh kan thlir zuai ang a, just te comment na ang te pawh a bik takin Zion-a hian a puitlin zia a rawn ti lang chiang a, just ten hnem an tum laiin amah zawk hi a rawn ri ta mawlh mawlh mai a, a bula ding an host nu phei hi chu amah hi thlir ila a mitmeng te hi en ila a hlim loh pui a ni. A hmel en hian a nizan nena a hmel chu a inthlau hle mai a, ih a lo uipui bakah a khawngaih ve te pawh a ni ang. Chutiang a nih lai karah chuan Juste zingah pawh Pu Victor-a'n a theih tawpin humhim a tum a, a chhan chhuak a, amaherawh chu ih midangin an sawi sel e, a chhia an ti viau e tihna lam ni loin ah Pu Victor ang em em chuan an thlawp that pui lo niin a hriat a, chungte pawh chu Zion-a hian a tlak chhiat pui ta ni te pawn a hriat a ni. Engpawh ni se a fans tam tak te amah tawiawmtu ngainatu tam tak te tan Zanin thil thlen dan hi chu a lungawi thlak lutuk in a rinawm chiah lo a, chungte pawh chu heng thil thleng atang te pawh hian kan ngaihdan leh kan hmuh dan te pawh kha kan duh leh comment lamah te pawh kan sawi mawlh mawlh dawn nia. Va ui awm reuh e Lucas aw. Zion, kan van ngai hlut tak che em? Ni deuh. Khawngaihin kan en diktute comment hnuhnung han siam se. Zion, Aw. Ka theih tawpin ka chhan him Pu Victor-a'n nizan tawh a che chhan nangin ka chhan him tluan zo lo che hi a hrehawm ka ti em em mai a. A sir. Aha. A tha ber i ni. I i i zani chu tak tak a na. I ka hi bak chu ka rawn dik dak enge ti mai ang. Ka rawn la kal fo ang amaherawh chu zani chu hei ka tal a nia ka la ding ve lak lo a maw ka la chhuk tha lo chu ka sawi ve duh lawk a nia. I ka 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 memory a i ka hriat reng i hei ka thuak a khawsik a luh hnu pawh ka theihnghilh thei loh thil a awm a chu chu zanin he mipui hma hian kan share duh cheu a zanin kan judge ropui tak tak te hi an pathum hian an ni hi rock music a min influence tu te an nia chuan chuanin band ang zawng a band band min neih chak tir em em tu te pathum an ni bawk a ni hi chuan ah chuan ah hetlam atang ka tanga Sir Andrew tang hian Sir Andrew hi hmanah eh Sunday school eh chawhnu inkhawm ah hianin ah kan director hianin zai tur a ruat thin a ni tah chuanin ah eng nge ih chawhnu inkhawm a zai tur ah khan min lo ruat ve a chuan a kar hmasa Sunday kha ka lo inkhawm lo vang khanin ka hre lo a chuan chutah chuanin Zai tur kha min koh thut a ni Sunday ah chuan chawhnu ah chuan chuan hlasak tur kha ka hre ta lo a, chutah chuanin Sir Andrew te band Doctor Luke hla Someday kha ka sa chu chu eh ka zai hmasak mi hma ka zai na hmasak ber a nia, chuvang chuan an band leh ama chungah hian personally in ka lawm ngawih ngawih bawk a, ah chuan Miss Rosie hi Every moment seems so hard Kha thil kha Mizo opera ka ti dawk e, khatiang a zai hmasa ber ka hriat a nia, ka luang liam tawp a, tun thleng hianin hmeichhia chuanin ka duh ber a la ni hlawm tawp mai a ni. Chuanin Sir Victor hi, Sir Victor hi chu sawi engtin nge ka bul tan ang aw, Te reuh te kan nih lai atanga ih Magdalene atanga ka hmelhriat a nia, ani chuan min hre ve kher lo a ka chu lai chuan ih Mizo ah hianin band a nei band nei hmasa ber anga ka hriat a ni keimah chuan hmasa ber chu ni lo tih ka ching a mahse keimah chuan band puitling hmasa ber ang an ni tih kha keimah hriatna chuan a lo nia hei an lar em em a chuvang chuan ka chhuang let tawp a vawiina ama judge na hnuaia hetianga kan perform thei te ka lawm em em a thinlung takin ih lawmthu ka sawi a aw ah. Ka tleirawl dream zawng zawng min achieve tir tu pa a ni, ka lawm lutuk sir. Lawm awm reuh e. Umm kha kha ni mai keimah. Zion a ka sawi kan kan sawi chhunzawm lawk dawn ni. Zion a a lawmawm hle mai a rilru rilru zau tak mai pu chunga tuna zanin Duh tawk hei ang.